ARKAIDEN ZAN Bung thumna Ziaktu NDK Zarzoliana lalku ngaten min ron zui ani chuan kan thal kan thla chau turani kan che tumdan hi lal nena thu thlen masak tulin ka hrelowa kongro pu asudon chuang lo ni in ka hria tin lalin min zui donani chuan triau po kan mayang kathang nyangi telova dam reng ai chuan chaka sukte ho sala po kanin barin kan ring po kan rol mai talong kan khon bol upathen khat suala wanga seom taka nun man liam ai chuan fam khua po loila poikati hau lo ti in thangvunga chuan a thian pa lal khuma hnena chuan arua mandan le thil tum chu a hrilta a nikhat aliama nidang alo her chuak le ta nula khongai thlak dar puitan chuan hring mi te chena khovela hian be sei tura om to lo hi ani hot mai zan alo ni in mudzai te hanrel ve thin bok ma sela chutiang ram palai leng le mi tlo polo na hmuna chuan atan thin thi le ngai ngam taka han chin ngam na chi ani der silo var ar khuan ruala kol kil var trian lo in phan chuak te chu alung le na bel cha tu ani mai si a be sei na eng nei ve to lo te tan chuan be dong taka nun ve reng a in van vom khua kai ve dai dun apiang fo reng ani chumi zan chu thlar kaiden zan ani a thangko la tanga thalo chuak chuan amoina chikim pho chhuah tum ni om takin thlam banga bung kung lera chuan ein chhong eng vuah maya amoina ti mel hem sakhlaw ni om takin chumi zan chuan chhum reng reng hmu tur om lo leilung pot thui tok taka hmu theya thlam che vela chuan leisrik perpong le khuang bai chenin thlaeng lomin an bob an khong ri chia hlom bok thlam kho har taka mani chawa kho sadar pui chuan thlam kho har taka mani chawa kho sadar pui chuan o uvung itel lo chuan fawang thla ARKAIDEN zan pon moina reng ani silo atiril ru neu newa chumi zan chuan achunga eng thil nge lo thleng don ti reng hrelovin thla eng hnuya chuan a thungoi renga lian khama khuwa mual sen chu thla eng chuan a chhun eng rui mai thla eng lom no pangte tual zola an pon to le lai chuan lalkung le athian te pali chuan thupoi mo le hriat reng tlak ruah manati bai om zet mai relin lal thuama komchara ram thei hai kung hlima chuan an thu khom trai hloma an ho tu ber le in ti thu neitu ber lalkung a chuan hei le tukina ka soi mor mu to cheu ang khan zan in hian khoring pai dar pui thangi ti hlum turin kan che don ani a thlavenga silai le kol nam om chuan a tok hle tura ngai la thla eng boka me chher lovin kan kal mia mayang atul china chok me kan nun turani zolbuka engma tilo tur angin kan riak ve anga thian te an mutui ta mo te ya kan tho dia langa sairuma thlam lampanin kan kal chuak ngal wang donani kan thil ruam man hi atlol turani lova tu mainan sheve turani lo a hanti a khonbol uparo lena fapa ka play chuan ke ka ngai thalo riau mai nizan kamang kha du om lo em maya pamtul hial ka du lek mai aron tinang nanga lalkunga chuan classic mangchia mai hlawem ni mi pa fa velem si ipa eti thang tlo mai do ne ti na han fui hlaka an ngoi thap maya ti chuan anula rim thin lian mami te in lampan chuan anin zui chuak ta hloma thangvung le lalkhuma po an om mai bik hau lo an thil ti tur chu luchum ban chum huam le thinarim keng tel ani miaw wangin anin urlok na sale mai an hun tiam athen huna man mai thei turin an kol nam te chu an han ta thiam ang vervora tongkola le pailung da khom na te chu an thuam sau sawa silai zen tang thaet ot nen chura an da fel diam to chumi zan chuan khodai deng lama nu pakhat ram huai zol nia an soi nu thuai chu tual la ya awak vela ramtang rual no pang pakhat pon to lai chu amana abeng nek maya tlangwal ho chuan nu thuai chu ben ve mai an han tum ngota an ne thei ta reng lo maya chung tlangwal ho chuan nu thuai chu an din hual ta tu au mai tlangwal ho jinga lalkunga chuan nu thuai nang angram huai zole thlaim at mai hian kanaw lo beng ve ngot che a dar pui thangi angin khuwa tang hian kan chuak dai tur la che ni
no pang pon to ilo ben mai ti na shok deuh khura nu thluai chuan lalku chutia mi ti mai ni idam re hau lawang tlai thim hlim khan ram hoi ho nen isa kan in sem vek to ti in lalku nga chu a chhang le tamaya tlangwal ho chu an ding ngoi thuap hloma nu thluai thu soi chu mak an ti hle mai chumi nu rei lo te a chuan nu thluai po chu an kian san ta hloma leng not ara khuang thliai to a tlangwal then khatero chu veng mong lama an lari lai thung thangvunga le lalku ma ero zolbuk meilum ain wal upate kara an thungoi rana vaibel an pakhutan tala ti chuan rei po thulo chuan mutte po chuan siam ta thuaya thangvunga mitla chuan dar pui aron lang le a tudang reng ngai bik lova le ka pui le ra thla eng an thlir dun lai te vok chomei vil pa a an lung len thu anin thri lai te kha a mitla aron langa chuti lai chuan in nei ngei tumin an thinlung zong anin hril ton kha ani a ma se tu na zong dar pui chu mun hlataka khohar takina omme kani si lalku ngale athian te chu leng not ar khuan nu veng vonga zolbuka chuan an ron lut ve hloma midang chu an lo mu vek to a melum ai khomwang du lovin bazar hnai lama chuan an mutlar tapat maya zanlai ar khuan nu chuan zolbuka loi lut mi tam jok chu an hnar kak to hloma lalku nga mulai chu thom dim takina tho truala akianga mu ve athian te chu a khupin a han khong hara anni po chu tho phan at nei mi lovin an lo thut chuang ve ngal hloma pakhate te in bo bel lama chuan an pu chuak ta hloma tutianga lalku ngale athurwal puite zolbuka tanga an chuak felta mo tia chuan thangvung le lalku ma po chu an tho ve ngal thama thingnoi bom kianga chuan an dinga pon lam boruak chu an han ngai chang ren ro na lalku ate thian ho an liam felta mo tia chuan zolbuka tang chuan an chuak ve tangala chuara an hriam thlele silai an da chu an la loka manmo takin fe kong lama chuan an liam thlave tangala chumi zan chuan thla eng kher mai fe kong po thui tok taka mu the wangin thangvunga te thian dun chuan thing hlim an bel zawa ai vela si tlak na zon an thlen chuan lalkunga te ho chu kong sira charpui kung hnuaya thlam an thlen huna an chen dan tur relin an lo thu khom trai maya thangvunga te thian dun chuan an ni ho chu kong chaklama tangin an hela an makhalta ani manmo takin an kal hloka saruma thlam zon an thlen chuan khuan masa khuang thliai to thlam chaka khiang buk hnuaya chuan ngoi rengin an dinga thangvunga chuan thlam chu athlir thlavawa ahoi kuala chunglai hmuna chuan khovel hi are in are vung ni berina hria dar pui tomna nia an soi rampalai lenga thlam kho har taka lomal din ngok mai thangvunga na han mu chuan dar pui chu akhongai em maya pasal thalung lian ni in thang chhuah sa ser kap kim to le ral that chhawn hian lo ton to ma ni sela dar pui chan chau zia le are thei zia amu chuan amit tui akhap nam sok mai ani dar pui tomna thlam chu zukpo chot nge thra ang ti angai to lai chuan adin na atanga kong chaklam dumde ruang chen vel oma hla hian thil phezau a han mu a thangvunga chuan lalkhu ma chu hnunglama apot then lop maya an thian dun chuan hnunglama khiang thing ding diar vet tiat zetaliana chuan anin phen ngala ti chuan in ring takin chaklam chu an thlir renga chuti lai chuan khovel hi angoi thuapin an thria thlam chunga ama chawamu dar pui chu thok le khata amutui lai har hlol mai maktak maina kianga tuya moron omve tladina hria ani thla khana ron ti har ni ngei na ringa ti chuan muzui to lovin thlam sut ngengin angoi renga thangvunga chuan lalkunga te ron thlen ma ngeya thlam chu zuklu mai adu chuti lai chuan chaklama tangin lalkunga te ho chuan ron langta a lalkunga chuan ma ron hruaya chantu nei lo meche pakhat tha tuma thok chu ani hlom ma sela ti fu lo chuan hlo cham thei ani awangin thoman dim thiam nge mai lalkunga chuan ka ple le thang siama chu thlam juk thli thlai ma saturin atira ani chuan lungvong phak vela hla tangin an lo thlir renga ka ple te pani chuan thom dim takin thlam chu an pana thlam kailon noya an thua chuta ka ple chu kailona muang changin han lon chowa
thlam leika arab ta mo tia thlam thak lama tangin thun tlingori ti riat zet mai hian silai aron puak ta thuai mai le ka ple chu a hlom ngal top maya thlam hnuai thu thang siama chu hlau thlabarin aron tlan chuak ngala thang vunga chu a thunna hmuna tang chona zuang chuaka thlam chunga chona lut ngala chuti lai chuan lalkunga te chu an tomna hmuna tang an ron chuaka thlam chunga thang vunga chu ka an hantum ma se thang vunga thian lalkhuma chuan lalkunga ma ding tangwal pakhat chu akap thalle top maya lalkunga te chu an tlan cheta ani thlam chunga thang vunga han lu chuan darpui chuan rale moti in alo hlau ngang maya kil khata akhur zoi mai ma se thang vunga chuan pui ti le pomarwala manmo takina kai chuaka thlam thlanga phul ro hmun lampan chuan atlan pui ta ngala anin kana hmuna tanga hlatok takan thlen hnu chuan an dinga darpui chu thang vunga oma abe thlopa uvung zanin thil thleng hi kamu mang chu ani si lawamo idarpui hi i thei ngil ngai lawani tiro ti na trapa dan rual lovina bianga mitui aluang zoi mai chuta zet chuan thang vunga point in sum haratingang mai a hmai le thlak hlel ber athin lai riang hnem tu darpui a han nei len le ani a an khovel nei chun chul to hnu chu jing dai fim in rose par atwai thar le ang mai hian ron vul chuak le ta chuta thang vunga chuan pui ka van lain at kher che em kema wangani min ngai da mang che o ati vong maya amai darpui ku avong pa chuan van lam a hoi chowang wanga zan lal nu chhor thlapui chuan anin mangai na chu kum sang tam takral thleng po a vul reng tura du sakna hlan ve ni om takin van lai zola amoi na chu a pho chuaka leina na le khongai na ching mi ta tanga mitui parol ron nam chuak chu thang vunga tan po dan zo rual ani lo chuta an thian pa lal khuma chuan o thian deuh khar pa in khaile chol khomwang man kan ni silova kalisiam phot mai te ang a han ti a ti chuan thang vunga chuan darpui khut chu chel pa in ma a hruaya lal khuman in ring ranin hnung aron dol thunga kongmu malova tlan ani awang le zan thil ngang ani awangin ma an son mo viau mai chuwa chapa aram hnoi pil ril thingle mau po chura rual din ngir khup na le mau tak po tui rual din thel suang nango pui chungan paltlanga an ke te chu kling ram sam khuile se chal hling te chona tai thi phengphung mai chotianga thui fe an tlan le hnu chuan thang ruma khuwa zo khokong tuma an chuak hlol maya chumi hmuna chuan tuibur hmuam da hun om zet chuan chola thang vunga chuan nakina lalkunga ten thatharin minon zui ngei dona zo khuwa hian lai chin nai takane si a zo khuwa chu an ron bitum chat nge yang thang ruma chuan min hum ngam don lova chu wangin khofing cha ma nge ya lian ngura khuwa kan ban mai angai don ani lian ngura chu mi huai sen le fing de mai ni in ka pa khana soi thina anin min hum ngam ngang lawani point ti dan kong thazok min ruam han sak thei nge yang ti in han soya lalkhu ma chuan han ngai tu awang wanga thang ruma khuwa chu paltlang kher lova hel mai thaina ria vunga thang ruma khuwa kan lutani nga chuan lalku nga te tan hun thra kan siam sak mai ani dona chu wang chuan lian ngura khuwa farmual tin zonin o lalku nga hi ka hlau ther te lova amai ro chu hlau wanga bo ngot lovin bo hun le tol hun kan thlir ranang chu wangin chaklama tol chau mai a himani ati a kalan siam le thuaya zo khuwa chuan hel ta ani rala tangin in zanu fa din na thang ruma khuwa chu jing lam thla engina chhun porui maya triau chumina bo chiai bok chutia an helai chuan khuan thumna akuang al to a an tlan zela nauril tram hun vela loni mek chuan lian ngura khoram an kai ta ani darpui chu me che om nem le chomu man lova rei takalo om to awang chuna chaw viau maya atlan le thei talova atha akhur ta zoi mai lungtum a chuina lama akete chu awung zova anna hle angti a hriat reng mai thang vunga chuan pui tuisik le tha chu apung le zel ngai an ti kha mun him chin kan thleng to a lau thong du su tin han fui sau sawa darpui chuan hlim mel sar hian uvung katak sa hi chawin chaklo ma sela ka thin lung chung ril bere ro chu a hlim hlia thunga sin a han ti a
ti chuan farmual ko chualam chu hu phur le phur ru angreng tak chung chuan an pan ta zela ko chhuah chuan lungphun dung chen chen a sang ding tlar put maya an kal zela lalmual venga in then khat bang maya te chuan selu le ram sa chi rang lu te chu an tar tiar tuara mual venga chuan lal in ti hriat faran hian leikapui tha fe a in do hi alo oma leikapuya chuan farmual lal lian ngur le a khon bol upa te chuan zu an lo khon me khi alo ni a khala tu khuwa te nge in ni le in vaman mo mel em ve ti in an lo zota thangvunga chuan lian khama khuwa mual sena tanga ron tlan kan ni a I hum himna be sein kan ron tlan wang ani e ti in an buaina chan le thil thleng zong chu thup nei mi alovin a hril fai ta vek maya chuta farmual la lian ngura chuan alo khongai viau maya e khai lungai du hau su kasut puiron pom to chu tu ma in ka thu lo chuan an la chuak thei lovang eng ma lau su la thatakin omula in kal chuak du ani poin kadang reng lovang cheu halo ti nga chat mai renga dar pui phei chuan lian ngura nu pui khuang chungi khongai thla ala hle a akena te chu damdoin alo en kol saka thangvunga chuan kan la le upate chu kan chung an thin ur viau mai dona min zui lovin an top lovang chu wang chuan ke ni wanga I khomi le sa ten buana an to hi kan du mi lova kan thla muan viau rualin chungril taka kan hlau thong ani a han ti chuan lian ngura chuan e khai lau thong ma ta cheu ka khotlang wal te hi khwale tuitan chuan an kol sen tok via ve lau okong su kapa lal china dam lai khan zo khuwa khwan lalina chhuah mual sen khon bol upaho diklo wangin arem na sa ui hian an lo tan to ani a kapa soidanin chumikum chuan kan upachal ranga sial chu sehur umin arol bowanga mual sen ramakai chu an tlangwal ten an lo kap maya chalranga chuan an kabri po serwe tang khona shephak hian ani ome thupa choita ka ruangin in sial sa ron phuro u anon ti maya kan tlangwal ten ran a mai ma lo khoi du ti in an ju chim thlata ani a ma se kan chan chu se sa zong ani mai kan tlangwal ti sen chu alum ngal pap maya zang khu alabung bungaye ti in thin ur treu chungin an ron kir hloma reilote ya kan tlangwal te chuan an sial an tha sak ve ngata kanin muthiam lo chu ani ta der mai an tlangwal te thin rim chuan mang thuana pa thlam an hal sak veka kan tlangwal te la an lo kol sen ngiang mai si a an bele trak zel mai atopa chuan in pha hniam lama kan tang ta zoka remna sa ui kan tanta ani ma se kanin kar chu amuang tak theilova farmual tlanga hian kan han thu chauta ani chuwang chuan mual sen tlangwal te ron erle le chu hlau du su an ron zui chewani nga chuan kan dim bi khau lowang ka kho chunga an thal an thlangam chuan thla mol te se chengranga on rualin an lu kan la anga salama kan khai the nolanga ti nia ati chara khatia lalkunga te tlan chia khan var ar khuan ma devin mual sen dayan thlenga ta chuan khuan ngak wara an suang tua phak bak le rin phak bakin thil a thleng ta si a thian te chu engma soi chuak velo turin a hrila an soi chuak vai chuan tha a avau zui boka mual sen lal lian khamale khon bol upadang te hriat mi lovin lal khon bol rolina fapa kap le upasai thuma fapa zakap an thi pha ta der mai lal kunga chuan kap le te ron kirvelo na chan chu thup tom viau ma sela karlova an la hre chuak tho don ti a ria chu wangin kap le pa hne na chuan thangvunga ten a fapa le zakap an tha thu chu tlang takin a hril ta top mai ni lian khama khon bol upathen kha chu an thina urngang mai thangvunga te chu kan hmuna hmuna an lu kan lang nga nge chu tiang thil ten takan ti mai ni ti in an tlak bap maya lalina chuan thangvunga te zui dan tu relin an chuang kai hloma khon bol upa lal ji ka chuan lalpa nizan khan sairuma chula thangvunga ten ka ple le zaka pate an thata dar pui thangi wanga that an nge mai hetia nula pakhat ve mai khoring nei le ngal chan du wanga tiang thilan ti du hi kan ngai dam thei ngai lowang ati sak maya mol sen lal lian khama chuan avai bela vai hlo han beng te a voina kan chunga thil thleng hi kan kum kho soi tling don ani apoi ngyang mai
ma se dari kha khuwa tanga no chu ani a kha kan thu rel top chu ani maya chuti rualin kan thu mulova lalkunga te an lova chele kher hi chu kan thu rel pi lam thil ani awangin ti thei engma ka nei lo ani bere nula pakhat mai wang hian mi anin run fo reng ania in zui du ani chuan in thu ani e ati tlat maya upaho chuan ngoi thuap maya chuta lian khama bok chuan ka khole tuite in ni a thangvunga le lal khuma po an bang bik hau lo mai adika dik chuan thangvunga anga lal sa chiale thir deng sapetra an om hau lo mimal taka achunga kan hleilen hi ani poina hai bik hau lova chu wang chuan an chunga phubala tura in huai sento kani chuan kanor lui hau lo chewa kapot hau lo bokang cheu atita sak maya upa theu te po chu an ngai dan ain rual talo athenin zui an rot lain then khat thung chuan hetia an chungte mule ngai to lo tura an tlan bo hi an tan thina nen alem chuang lo ve zui han thale kher zong adu chiat thlak lu deve an ti tum sang tlat boka chuta upasai thuama chuan lalpa tun tuma thil thleng hi ke chuan kapom zam mai lo topang phuba chu phuba ni a ani lo vek chuan an chungte hi khuwa atangin no chuak vekila kan thin salu tukpo azia ange ti in ron na han siama upathen khat chuan sai thuma thu chu an pom viau maya mol sen lal lian khama chuan an chung teril rumang an tur zia mol hi khuwa atanga no chu ani aina se om hle nge yang athu rima min hlau wanga tlan che to na chuti taka in that cha kani chuan han that mol to amai ro chu jing ru asu le kholamak pathi in nule ane ngaye in chirin bana chenta ani le kan saveng vung to aniang chu atita a thangvunga te chanchin an chung ten an hriat chuan hreoman ti a mi online tui khura po tuian choi vengam lova khongai thlak takan ni tual upate chuan an chunga thil eng po ti se vuingam turan ni lo zia anin hria a kholaya pon chuangam manglova in chunga an chungui tlok ringot mai ni chuti ani mek line mol sen upafa then khatte chuan thangvunga te chu zui tha ngen tumru hle a rolena chuna fanu lal lian e sun hlim hlot kha ani a tuna afapathi thu han frezom le zat mai chu omain a hretalova at pha ta hial mai jing ni luma ai lai chu le ka puya tanga tlaliama ringbil zong taka atla ka wangin ka po chhon lovin athingala khochung mi then kha chuan dar pui thangi chung an thil ti dan reng adik lo mai van duai chuan do thlenga po atlak hlum the an ti khamo mi chung tla lutuka che jong thlale an vei mo viau reng ani an thang wala an ma ani an in okani ngathi an ti hloma ni chu aduai rui mai janria chum hun vel alo ni chuan farmual khonbol upamin thang rima chu lal ina achuang luta lal chuan e khai lo leng lu do khai voin chu ka khuwa har riau mai nang la iram kal dein ka lo hria a ti in lo cheu aw soka thang rima chuan voin chu ka ti tur shelovin hrei ha sui pa in soibunga pa wauku ka juk sakhi chul ram fane ka tia wa san lak laya kan nak te chol mun ka juk khen don khuan ka hriat ngai mi ni hau lo tlangwal panga vel an lo thu khom te traya an thunna kianga silain tiang farmaya ka po du talem lova omnom lo fahranin karon kirsan tangot mai ni ati chuara farmol la lian ngura chuan chuti ani zongin ngai ngam taka om mai na chiani don hau lo mai ka ti khonge kan tlangwal te kan hria tir thuai angai don ani chu ati a pon annu pon puizar lai chu ranganu kan tlang aw pa kha zu ko tir thuai te khai ati a chuti lai vek chuan zo khuwa tangin tlangwal pani anon lut lol maya anni chuan kha lalpa yommo kan lal thang ruman thuman mo thlak tak hril tur chein min ron tir wanga tukin fere san hun vel khan mol sen tlangwal panga kan khuwa an ron kaya an kho tlangwal pani le nula pakhat an ron zong ani ome engwanga ron zong nge an ni soi kher lo ma sela an mel enin an thina ur hle ti alang mai naktip hian farmol ron kai man nge an tum ti kan hria phim khur thu hla chumi chanchin hril tur che in kan ron tlan wangani an ti a lian ngura chuan e khai nangni zong in bengwar mang take thu chia tra engkim min ron thlen mai kan tluk lo ngiang mai cheu ti teu chawpo in chaw hle dang ha zu handom je teu khai in lo kana a hle mai ati a
chu tlangwal pahnih chu rei po khumuang lovin zu an dom hnu chuan an in siam sok soka an kholam panin an kir le ta a lal chuan an thu thar hriat chu tlang aw tir thuaya nakina chuan tlangwal thahnem fe hi an ron lut khap mai lian ngura chuan naktip mai hian mual sen tlangwal panga chuan khochhung an ron lut ngei dona ani lo vek chuan rol ralin chet an tum ngeyang sale rala kan chemakal viau thina amai ro chu leido kan la khata ka wangin kan film khurangai viau donani inzara ka thla muang to ka kanin nga na ber in ni awangin kan tanrual hle angayang an ngamani chuan ron lut sela til du lo an ron thlenani nga chuan tu ma anung damin kan chhuah hau turani lo ti in ain seru na samaya tangwunga chuan ngun takin lo ngai tharana khailal pa keini awanga buina intok tur hi ka du lo top mai pahmei an re theilu tuk da ange tlan chhejok ni chu aza thlak viau na in khwal tlan lai kan ni ang nge in kan tlan zel mayang thi ngam lupu me vin kan ron tlana kan thlawang hawa min lo khongai na hi kan kum kho soya tling dona kan thengil to ngai ho lowang amai ro chu farmwal zong cheng rang on nana za lua chu wangin ke mani wanga buina in to hi kan du lova triau thleng po in kan tlan zel mayang ati ta tlat maya lal ina ron chuang kai tlangwal ho chu an ngoi thuap maya pathlang tui huna thu wal upa ke chuna chu ron ding luaya khai nila love ke ni kan omalom ke ma chau puin ka juklam bunanga ti nia ka hlau nek hleinem sale rala kan hnung tol ngai lova mol sena le tur lovin kan lo that phiar mayang chuti rualin kan ngai ngot ai hian an lo nem viau po ani theya an ka po kan ngai changri zet turani ngai ye ati a farmol lal lian ngura ero chu angoi renga ai ngai tu wang mai thangwunga te chu a han entrin a khongai tak zet ma se chuti rualin mol sen tlangwal te chuan farmol tlangwal te chunga ni lovin an khomi le sa thangwunga te chunga ngei phubala kan tum ti hret chiang na samai si a hum atum viau rualin thangwunga te chuan khodang mi le sa ti ral khela nu naw ti thlabar ai chuan ram palai lenga thi bo mai po an thlang jok mau mai si a arilu bo abuai tamup mai chuta lian ngura chuan thangwunga hnena keini chuan in sahimna turani don pho chuan eng po ti kan huama kan tinge bokang amai ro chu ka hril to che ang khan ka sut pui ron vuan tu chu tu man ka thu mulo chuan an la chuak don lova kal chho indu ani point kadang lovang chau ka ti to kha chutia kal chho indu ani tlat chuan khochin le naw chin hriat ni su heta tang hian triau lui chu chawmakal po atling lova triawin kana sei pui tlang dung in chuang kai ni nga chuan engma hlau tur om to lo kan pu za huata in bel chot theyang ani chuan tu ma alaw lova sukte ho le poi ho point an chim buai ngam lo ta chuan thlamuang takin in om kum khuwa don nia ti in an kaldan tur thlengin a che pakai na hrit ta vek maya chumi zan chuan van boro ka thiang hle mai chim kol kila tangin mar tlang dung bo zongin thlasik kong azing pochuk maya lal le ka pui le ra tang chuan thangwang le dar pui chuan van laman thlir duna khing van arsi te khian hun khir khan le har sana an ma chon ve thina ngem le ti in dar pui chuan thangwanga chu a han jota thangwanga chuan an tok thin nge yang nima se an ni chu khothima cha zo paule an eng an sa in alang fia ting mai ani pui triauli kan hun chuan khing arsi te ang bokhian thlamong takin kan om ve to ang a han ti a dar pui chuan thangwanga thu soi chu a thinlung zong in lo ngai thla a thangwanga lo chu thlak hlel tu le in ngana anei lo ang bokin thangwanga tan po dar pui lo chu amit tlung zo re ngan om lo chuti rualin lalngil nei taka wangin triau rala thlamong le ngai ngam takin an leng ve to don ti an han ngai tu chuan an lom ema an lom na chu mi hring tongka maya han soi thei po ani lo hial chumi zan chuan thangwanga te thian dun chu zolbu ka an riaka dar pui ero lal in ariak thung chumi zan vek chuan thangwungan mumang mak deuh mai aneya amumanga chuan tu ma tlo polo ram palai lenga hian alo oma chutia om lai chuan sajuk ki zar moi zet mai hi chinghnge rual khat ko ham zet mai hian ngopui chunga tangin anon chuaka chu sajuk chu lui lampanin atlan pura lui kama lungpuya tak chuan azu in so chor maya
akile lam atliak moka atho thoya ame ahem tara chung ching hne te chu abele tawak mai akizum tak chuan andulate asia anril atlaper pur maya chajuk po chu ahliam na viau mai atopa chuan an hliam tur lovin an za chuan lui kama an thita vek mai ni thang vunga mutui lai chu a har zoka a thu chuak lol mai amumang chu makati viawa om nuam tak poina om lova chumi zan chuan mu hil to lovin atlai war ta thak mai ni tukdang ang bokin var aron khuang le thliai to a thang vunga te thian dun chu ma taka thovin anin siam sok soka lal in lampan chuan zolbu ka tang anin zui chuak ta a lalnu khuang chungi chuan an kal chuak tur chu ui hle mai ting aina hresilo an tuk thuan tur chu le artuya chuma a fun sakta a chutia an ui be zo tak ngang lova chuan farmual tlangwal te chuan kot chhuah thleng an thla a ti chuan lian ngura khuwa farmual chu chhuah sanin khochak lam panin an liam ta ani thangvunga ten farmual an chhuah sana tanga reilo te a lalkuang le a thian te chuan farmual dai an ron thleng ve le ngal maya farmual tlangwal te chu in ring rusa ran ani awangin an zau thau chuan silai voi ni an met puak man nge ma se lalkunga hlau thong chu ron aw waka remna zonga local an neitu le lal mu adu thu ron soita ka chuan silai an da thlasang sanga an kap zui talova ti chuan dal hnen an hruaita ani lalkunga chuan lian ngura hnen chuan kan upamin te thu pek ngei kenga ron kal kan ni a thangvunga te tina tura ron kal kan ni reng lo mual sen khon bol upate chuan dar pui chunga an thil ti solan hria a mual sen pasal tha chuan vor thangvunga le lal khuma ten an chung te tlan sana mundang le ram dai an bel tamai hi ni theinan hrengang lova ani tu ni zo to ma sela thataka in beron tur le an ma ni ron lam tura kal kan ni e ti in dot muhlum a hril tabol maya lian ngura chu mingil nei takani awangin do theina po anei viau mai chutianga lalkunga han soita ka chuan o chutiang turani ti hriaila tiau lampanin an kal om top silo vale avan poi kher em do thalo ni sezong an hlim don veinen zep thu cheng lo boruak du om lo in ron thlen ka ring e matin ni ati vong maya lalkunga vek chuan ani chuan kan upatin hena thu thlen tura kan kirle thoi ngai si a man mo takin kan tlan hole po ni yang chu ti in anin siam sok soka an ron luna ko chhuah lampan chuan an kirle thloma lian ngura chuan an man mo viau dan kha aring hlel hnu le tariau maya khuwa tanga hlatok tak thleng clear zui turin wal upaho chu amit maya wal upaho chuan lal thu soi angei chuan farmo le zo kho in kara mong lui kai thleng an zui ru a lui kai an thlen chuan ngai thatakin an kir san le tamai ni lalkunga chuan farmol dai tanga an chhuah tir phata tang khan lian ngura mi le sa ten an zui ru ti a hrerana lian ngura wal upate an kir hnu chuan man mo takin an let le a farmol khuwa tlo tolovin marbung kai atangin thangvunga te chuan zui ta ani lalkunga chuan triau an kan ma ngeya pha kan tum turani triau an kan man zongin an him hlo da ange ati a ti chuan triau lampan chuan man mo takin an tlan ta a thangvunga te thatlova kir le chu an tum lo bur mai ni thangvunga te chuan farmol khu an chhuah sana tanga reivak lova tum hni ngot mai silai puak thoman hria a thangvunga ngai chu thatalova farmola kir le mai aril ru khiala ma se an kir le mai chuan a hmangai tar pui chu vanlai tla ang mai ani don si a chuwa chapa silai puak thom khan dar pui thawa aman tlat maya akai zatha akhura akal theita reng lo maya thuilo te an chol ta sek mai ni thangvunga chuan dar pui chu azaka achela intipau khapluya kal sham turin atiboka chutianga thui fe an kal hnu chuan lalkhuma chuan zui tu nei tlatin ain hria angai tha thei hlek lo mai thian te u ti khan lo thu chol ta u khuwa kan chuan te rengang atita a na khar kunga chuan alona thlang lam chu athlir wawa triau lui luana zon tlang le tlang in kara kuamdur khup amu chuan triau an hnai to ti a hrengal maya ma se an ron chukna muan le liama savathlok chuak hu chuan angai ati thalo hle thung an hnung lama tu te mo hanon kal nge ni ti a hre chiang hle mai ti chuan man mo takina chuka thangvunga te hena chuan triau an po thlak trep to thu a hrila
nima sela nung lama tanga nortu an neitu ero athubri tlata tiau lui thlen thlak ma si chuan bung lian zet mai hi ading khung maya atiang thlang ringot po pa pom tho thanga lian hi ani chulai zon an thlen chuan lalkhu ma chuan vunga tikhan darpui nen khan lo masata ula he bunga tang hian tu kan nei lo ka lo thli thlai chin te rengang ati tatlat maya thang vunga chuan khuma tiau kan thleng tre pani to a chutianga toy khomuang man kan ni nem le malam panin itlan zel zok te ang an ti thin takna in lalkhu ma chuan adu hau lo maya vunga min ngai tu reng su karon phathoyang cheu ati tlat maya thang vunga te chuan an thei top chuan aril ru koi pen tumin an han thlem thin lalkhu ma chuan au ki asan talek lek mai thang vunga le dar pui chuan seum an ti hle a atopa chuan a thian pa ano panlai ta to alo kom thin lalkhu ma chu thang vunga le dar pui chuan hre takin an kal san ta a dar pui phei chu mei chelung no te taka ami tui luang zoi mai thang vunga le dar pui te liam hnu chuan bung kung awak chhota a chhakmual lam chu athlir rana tuibur muam dak hun zet chu arial ome chhakmual lama mau pui hmuna tang chuan thom aron chuaka lalkhu ma chuan alo chang ran maya azau thawani ber mai bung kunga va thu ngoi renga lo fu a thlo rik phat rual chuan lalkunga te chuan run lang ta a lalkunga chuan ma ron thruaya anunga asangoi zon pui chongkunga zabuaya than chu male man lian aten an ron zui boka patling hlam thum emoleka in hlatin anin zui hlomani film khurpo an thiam hlom ngang mai ti chuan an ron hnai thla zela bung zon an thlen chuan an hel hol nge ni an chung lok bung zara lalkhu ma biru chu an hu hau lova lalkunga chuan tiawan hnai to ti hria ai na pha pui te chu a fui sau renga ani silai fung ni lek laka kan tlom turani hau lo kan that vek turani ati bor maya ti chuan tiaw lampan chuan an tlan hloka an lian felta mo ti a lalkhu ma chu bung kunga tang chuan a chhuk ve ta a lalkunga te ho chu a zui ru ve ta ani thingtu luang lian zet mai hi mual khang zong in amu zu maya chu thingtu luanga chuan lalkunga te chu an perkai thau hlom chutia an perkai lai chu lalkhu ma chuan an hnung lama thingdol phena tangin alo tin rana anung berakal man liana chu thingluang chunga perkai ve ta mo tia chulai ram hor dut khop chuan lalkhu ma chuan a olan silai chu a met puak ta dur maya man liana chu thingtu luanga tangin lum thatol maya a khur chur mai lalkunga le athian te chu silai thom an thriat rual chuan thingtu luang an be chan thuaya thingluang chunga an silai an chuanga silai ron puana lam chu an tin fur mai an thian pa man lina thitur chal chang chu boi som turin an che chuak mai ngam silo man lina chu azal riaya athi tange a an zinga la tuai ve tak zaboya phei chuan man lina chu azu thlira a chek tlok mai ni lalkhu ma chuan silai mu thun le sawa thingluang be chan zinga ron dak sang ber than chu ma chaldara tak mai chuan a chip sam nging loi khopin a ver le ta sia maya nia khat po phoi lek lovin van ni asalta ani chuta lalkhu ma lama chuan silai aron pok ve ta on mai lalkhu ma dar ve lama chuan an ka fu a anunga kham ko tang chuan a liam thlata lalkhu ma khama alum hnu chuan a thi nge an ngaya ti chuan thang vunga le dar pui te zui turin lalkunga le adam chun pani zabuai le chongkunga te chu tiaw lampanin an tlan le tangala nima se silai fungli zet lo man to thang vunga chuan an thoma senge don ti an thria a an film khurzual sak bok tiaw le an po trep to tia tul pik bon zet mai patling pilpila sang lo cham duai maya thang vunga te su hnu om reng an mu to lova chu wangin in zui to lova in au phak leka hla in sem zayan rel ta a khatia thang vunga le dar puin dal khuma an kal san tak hnu khan tiaw lui lampanin an kal wanga tiaw lui an mu phak to tia silai puak thoman theta si a thang vunga chuan dar pui chu thingbul phena lo om reng turin ati a ani chuan a chhak deuh sakal khana tangin lalkunga te lo chhuk tur alo chang rana chuti angoi renga alo chan lai chuan a thun atanga lumvom phak vela tul picture ron hing leya zaboya nge mai chu ron kun daka thang vunga chuan alo tin ran mai aron hnai ta viau motia chuan a chala tak mai alo kap dur maya zaboya chu hnung lama athal topa che ei tur po om lovin athinga lani
thang vunga chuan a silai mu chu a thun ngal thuaya thingbul phena darpui tomlai chu azukai chuaka chiao lui ko panga tang chuan an tol liama luimong lampan chuan an tlan ta dai mai ni lalkunga chu silai hlorim namwang wang po ala re ma in zabuai omna aron thleng ve ngala zabuai lo thi hlom renga mu chuna thinrim chu atlak bap bap maya thangvunga de tlana trio mong lama chuan a tlan thlave ngal thuaya khatia khama lumta lalkhu makha vane siamin ain so hlum lo chawa aban veilam an ka sak box sia wangin che hlei thelo vena thuhle le mai chutia athut lai chuan silai kap thoma theta wangin ain ti pachang lui ram rama a silai mu thun le sau sawa silai puak thoma hriat na lam chu apan vele tangata thangvung le darpui chu lui mong lam panin an tlan zela chiao lui chu an rin ai takin lo tam viau mai avo dan chu anamai lo hle a se na se ngut mai ni tui thiam tak tan po hleu kai har sa khopin tui luang chu akhawa chuti rualin an hnung lama thisen chhuah cha ka tui hal lalkunga ten an ron ti an thesi a chiao lui so bul le beng cheng takara chuan thangvunga chuan darpui chu akaya akut le lamin silai hum boka manmo tak le hlau thong takin chiao lui chu an dai kai ta a lui chuata chuan lungnal tak le siam pui voi khat che chual pala in so hlum theina ain pha kha tlata wangin an fim khur hle mai lui lai takan thlen lai chuan silai aron puak dot maya darpui chu anging loya oi kanu ati chuai rai mai thangvunga chuan a silai lek chuaka ko chunga lalkunga ding lai chu akap thlangal topa ma se apoi tura poi zota darpui nungjang chu thi sen hlirina khata amela dang ha sopa a he vam hiam thin te chu aduk zota abianga chuan mitui haron luang ngia ya trap o treu chuan uvung min thla su o ka hlawani ati a amit meng chu fia hle ma se thangvunga chu a muto lo pui darpui ka thla lul lawang che kapom rengdon che alom voi sang piang non le po ni ila nang lo chu tu ma ka du lo pui tora bahar em tin khovel a mangai em aduat ngoi le ain chimlo darpui taksa zoi niang to chu achela abianga mitui haluang zoya apa chang zongang lovani thangvunga chuan a silai paya darpui chu apoma ra le lam chu apan puita a chuti lai tak chuan lalkunga hnung dol tu chongkunga chu kowa tanga ron zuang thla a amangai darpui ruang pom chunga ra le lampan mek thangvunga chu ahnung zanga tak mai aron kap ta zot maya thangvunga om chung chu asazoka amit sut boka chuta amangai darpui chu a thing thit pui ngal nok mai engdam doi ma in anun na chu a chan thei talo athina turin chu mel masilai mu chuna lung adeng na to kani chuta lui kam tuak ngor dot khopin silai aron puak le thuaya lui kamading chongkunga samchu apor soka athelo boka mai vozong na tlutopa che e tur pom lovin acha thlata ani ko chunga tangin lalkhu ma chu lui achuk ngal thuaya vunga thangvung ti na awak waka thangvunga chuan lalkhu ma awri chu a hreria ruaya darpui chu atluk pui riaya ti chuan fam khuwa tu dangai lo le eng maina ti boile to lo na mun ringmi nun pia alam rama intong le ngei turin thangvunga le darpui chu triau lui khau tak chuan lui mong lama alen thlata ani mol sen khuwa chuan thangvunga le darpui thi thu chu an hrenga thuaya lalian khamale au pa te chu anin chhir luat alia tu ma cho ei thei reng an omlo akhono tin an suna eng ma ti thei an nei to silo an sun zia lan tir nan silai an lon una tu ma tong zai relan omlova sang khuwa in chal lian khama khuwa mol sen chu angoi ngoi mai ani atop ta